ngai thatu zong zong te in zawa in chibai le vek ole ton tuma chuan Iran first lady ro ni to Jamila Alamol hadai zanchen ngai nom le beng ti tlai em mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula changa atop thlingi minlo thler sakin minlo ngai thlak sak le theu donia kumsang ni somni pali me ni som pakwa khan Iran president Ibrahim Raisi le michalang tak tak te eng moza chu an chuana helicopter ache swalawang khan an thi ni kha heta an president heta hi Iran mi le chuan dapachar of Iran tia ko thinin a thina hian Irana ngong lian tak mai anei nge a michen khate phei chuan Iran ramtan thil tha aloin her chwa theinin tura bolchan na anga an ngai mai pe alama an president hin awang hian zalen tariawa ani shehial maya chuti erwal chuan an president an sun no hian mi puite thinunga chuan zo na sang sang lo piang chhuakin chungzinga mi puite thinlung lo khatu ber chu an president thita nu pui Jamila Alamol hadai chanchin kha ani ome engtin nge om zela khoya nge om tak te chu Iran ram mi te mai ni lo khovel mi te so na chana om si lo chu ani ta a tin Jamila hi first lady mai ni lovin an rama hian thune na sang tak mai ani awangin a pasal thi nuwa hian mi then khat phei chuan a pasal thak tu tura hian ngain Iran ram president ani ringpo an tam hle maya ma se mi puide be se laudan devin president Ibrahim thi nu loka hian anu pui Jamila chu a chen sia tur omlo hian are zui ta mak maya khoya nge to na hian om ta ka political lama po engwanga a pasal thi nuwa a hming chu thai chiat vek nge ani tak mai le ti te le engtika imo Iran mi te tan hian alo let le angem ti chu an zo na lian ber ani ta ani Jamila hi Iran political thila hian a inrol ve na sa thinin tun ma atang to hian Iran a hian meisia te din hun hi chetak ani lem lo bok nen lompo an hlo phian maya in Islamic Revolution thlenma kumsang khazakwa somsari pakomalam zong khan Iran hi lalro rel hnoya lo om thinin Sa Muhammad Raza Pahlavi le anupui Empress Farah Pahlavi sabanutia shiat bok chuan anram chu thatak hian an enkola anupui Farah hian lalukhum nen aram chu ni tak maya kai shoin ani hi hetiang din mona me chazinga athling masaber ani hial ome de chuan anro rel hunlai hian Iran chuan asatakin ma chu ason ati the ome an me chati din mun po chu a thain in cheina le kong sang sanga ramdang ngai to chuan an changkang hle maya tin heti hunlai hian an me chati din mun chu na sataka choisana au mai ba ka annal te po chu nom sataka omin nurang ka chakle sumle pai mai ba ka in ti hlimna chi sang sang tunien non nuam tak nein an khosa a chuti lain an rami puite ro chu an din mon ain ang lo hle thung amai ro chu kumsang khazakwa somsari pakwa khan lalne na thunoi chang hian Iran rami puite chu ronzalen chawin heta chang hian an ram lo ti to dan thin tam tak chu thlak danglam alo ni chhota a abik takin he thil hian an me chhia ti a ngong na sa tak mai nein me chhia ti omna tur chu anin chung khur ani ta top maya chutian chuan in chung khur en kol chu an na poi mo ber alo ni chhota a chu mai ba ka Iran ram shoi tu lo ni to te hian nu pui nei cheu ma se an nu pui da chuan an pasal te awanga thuni na pakhate po chel an ne ngai lawa tin Iran me chhia te in cheina thin ang tho chador ha in an samne taksa te chu lang theilo tor hian pondomin an khu chok veka chu mai ni lovin an ram shoi tu nu pui te hian an ngai dan te wantlang ma hian an sui ve ngai lawa chumi ni awang chuan interview po an ma chon ngai lo ati the ome tin political thil reng renga hian anin rolve phalsak ani lo awangin me chia to te po chuan ong engkima ngoi an chu jok chen tur ti chu an dan pakhat ani boka amai ro chu kumsang ni somni pakhata Ibrahim Raisi an Iran president na aron chela tang kha chuan Iran rama thil thleng ngai lo tam tak chu aron thlen phata a chuta chuan anupui Jamila chu Iran first lady te dang anglo taka tombo velovin wantlang mitmua ainlan na sa hle maya tin a pasal zin veiwana po atam theiang be ron toy om theinin interview po hi atul chuan ani ve mai thina chutian chuan wantlang pun khomna po hmutur atam thinin hei hi first lady te ti thin dan ani lo wang hian Jamila che dan engpo mai chu
Iran mi pui tan chuan thil dang lam tak mai ani a chu mai ba ka hmeichhia te choisa na konga na sataka bein chu chuan Iran rama hmeichhia te din hmuna kongro asu hle a chuti rwal chuan mi then khat chuan an first lady che dan chu wai sen thak an ti rwalin a then ti ero chuan mi hlaom tak anga an ngai thung ani Jamila Sadat alamol hadai hi kumsang khazakwa somruk panga khan Iran kho pui lian ber pahni na masa ta lo piangin apa po hi mi sha thlo tak mai amat alamul hoda a masata zertopnia tongtai shoi to le Assembly of Expert Member ni bok ani a de chuan kumsang khazakwa somret pathuma khan Ibrahim Raisi le Jamilai de so in nein heti lai hian Jamilai chu kumsom pariat mi chau alani nge nge a tin Jamilai hian kumsang ni pakhata khan Tarbiyat Madaris University atangin philosophy lama doctorate azar chwaka hemi hnuwa hian Sahid Beheshti University a School of Educational Science and Psychology a Department of Leadership and Educational Development a faculty member ni in professor ani boka de chuan Sahid Beheshti University a doctoral course a hian philosophy Islam rama anthropology te zertir na kalphung sang sang tele zirlai ten an zirlaia ma an son theina tur chi sang sang te zertir thinin zertir na kong a hian mithiam tak mai ani a chu mai ba ka azirlai no pangte po in Jamilai chu mi fing le strict tak ngai to na seng na sa le mangthiam tak ani thu hi an sui thin bok ani tin kan soita kang khan first lady te dang ang lo tak hian wantlang thil ti na a injol na sa hle maya Humanities Research Institute a director na ti chelin he hmuna hian a theito pa chwa wangin an ha thona po hian a hlotling hle maya de chuan kumsang ni som pathuma khan Sahid Beheshti University hnuaya Institute of Fundamental Studies of Science and Technology dinin heta hian ama din ani angin director ani tangal boka heiba ka hian kumsang ni somni March tha khan Supreme Council of the Cultural Revolution chuan Council for the Transformation and Renovation of the Educational System of the Country Secretariatan arwat boka tin kumsang ni somni pathum me tha khan Tehran University a faculty an lakna turatan an executive board member atana ruat ani boka chu mai ba ka Jamilai hian mitam taknuna a thazong hian monglian tak tak mai nu chia tawin an ram me chia tin an thlaman pui mai ba ka a hoisen awang hian me chia tin mun po hian a that pui na sa hle maya eng ba ka hian Jamila e hrichiang tur chuan a pasal Iran president thita Ibrahim Raisi kha kong ing muchina kan shia chen ve atul ome a pasal Raisi kha kumsang kha zakwa somruka masata tholo piangin kumnga ani lai hian apa cho wandoi thlak takin achan ta hlo maya tutian chon no pangte in Islamic law cho zir chawin atlang bal hnu a hian zalena du tu pola chuan tel chhowe in kumsom ni ani hian Terana local prosecutor na cho a thokve ta a ma se mi te chuan a fela wangle Meril Ruthatak ani awang hian Raisi hi an shengai lo thung chuti rwal chuan thil sol ti tu te shemna na tak an hmu theina na a be thina wangin a ming hi shetu an tam zok ma a amai ro chu kumsang khazakwa somret pariata khan thil mak tak mai chu aron thleng ta a chuta chuan Iran Iraq war top nuwa politician mi sang kha chuang ti hlumna tura ro man siam tu te zinga khan Raisi chu telve in heng mi te hi amal te te a khai hlum an ni a kha thil thlenga abol tum tu te zinga atel vi awang khan ahminga dabachar of Tehran ti in ahming an phu sak nge hi ani te chuan kum enge moza chung chu Raisi hi Iran jatringa thil ti thei tak le an hlauron aloni ta a khatia kumsang ni somni pakhata Iran president ni tura thlantlin ani po khan ama du tu tam takara du lo tu tam tak po ane hiala chunga ama du lo tu te chuan an du lo sia lan tirnan hian kongte po an zo muk mu phial ani ome ma se president ni tura a campaign na khan Raisi chuan an rama erukna hlwar lutok ado tur thole mere theite te din mun hniam lutok choi sang tura theito pa chwa tur tho manga mi puiteril ro cho shoi pengin Iran rama chuan kalphung thar kalpuya kotna thok tu te thlai chen shalna konga po theito pa chwa tur tho in mi puite hne na chuan a intiam ta a amai ro chu sarkar na akota a hanom ta chenga keini ram nge ya po sarkar thar an om pianga thleng thin
ram shroi tu chuan mi puite chu a bum ti lo rual ani lo a office a thot lo rual che in an rama chuan thil man chu apung na sa ta hle maya ama a miri theite din man siam that atum te reng nen khan ama a zongin miri theite chuan an tor zok emo ti mai turani a chu mai ni lo thu nei tu te la chu anin lulingin an police te po chuan inri grab na konga a thalo zongin an tho hlok pha ta hle maya he thil hi keini ram pu ina a hun laya kan lo ngai ven ve em mai September ni som par kum sang ni som ni pahnia thil thleng kha ani omye khati lai khan Kurdish Iranian mi chia kum som ni pahni mi masa amini jina amini dia shiat bok Iran khopui terana namdo ina rin hlel om taka athi na khani in khathila khan police pakhathian amini chu sarkar te fung anga hajab a halaunia soin anman nuwa khan Islamic Republic of Iran Law Enforcement Command chuan amini chu police station a hat atak neya chhuata atluk thole namdo in an thlen pui ma athi to thomi puite shata apon zar khan mi de chuan thilrin hnel om tak om ni nge in an shia ani kha amai ro chu amini tan pui me chia mit nge mutu ten amini chu nasataka wok ani thole police te ti du da na awanga thi ani thu anon sei chho khan raisi kai shoi sarkar te chuan nasatakin an hnialta a hei hian an rampum pui chu atom hne in khovel ram sang sang he thil thleng sia apiang hian raisi sarkar kai shoi chu an do dal na sa emema chu mai ba ka hemi tum hian raisi ngei pu in be atok na sa in amal pho pha hle bok ani kha ti chuan he thil thlenga wanga lung oi lo le sarkar chunga thinrim tak tak ten an lung oi lo sia lan tir nan kong te zo hialin mi zanga chuang tha ani mai ba ka an jinga hian naupang pui soilo tam tak non na po laksak ani nge a tin mi sing ni chuang lai chu sarkar na sa tak maya an ti mal phowanga man an lo ni to bok ani kha chuti lai mek chuan Iran first lady te reng kha mi pui hmuwa voi khat ma anin lan ngai lo ba ka TV ma interview nei phalsak ani ngai lova chu mai ba ka an pasal te senna po an troi om ngai lo mai ni lovin atam jok phe chu to tingi ani ti le tungi an hming ti po kha Iran mi puiten an shingai lo ani kha mase Jamila Alamul Hadai chuan heng thil te hi aron thlak dang lam chiang hle maya me chia ti inbelna chador dum fol tak mai ha in okinem le zang khai tak mai hian mi puite hne tak tak mai thu thatak tak te chu aron chak chwaka chu mai ba ka apasal jin ve wana po khan apasal kianga chuan hmu tur om fowa tin America ram te in ramdang TV channel ate ainlana sa emema chutiang chuan ramdang politician ro pui tak tak tenen in komna hunte nein ram sang sang in hmo khom na huna te atel thin ani kha chu mai ba ka kumsang ni somni pathum January thla phe ka chuan terana me che khom pui lian bo sein he huna hian ram sang sanga shwai to lu berte no puite po kha an tel no la heng thil zong zong hi me chia te din mun choi san ani thena na Jamila ina arwa man vek ani a ma se he thilati awang hian ramdang laka ming that atum wang mai mai le alan sar chak na awanga a hoi hotia el sen tu tam tak ani thunga te chuan heti lai hian athil ti thena chu apung twal twal ani ber chunga chuan angai dan ang ni lo te le anram minister na chal mek tu te che dan adu lo te chu hoi sen taka a au chho puinga mai ba ka a soi sel ngam bok thina amai ro chu a che dan awanga thunei tu te miti kham em chang po nein supreme leader hne na chang po hian sei selna na satak alo tok to ni oma heta hian anram supreme leader chuan Jamilai pasal raisi hne na hian anupe che dan khap deuh tur hian thu alo ron ve zan to ani ome ma se an supreme leader ina a sei selna hian ngong ani lem lo ni na lang te chuan Jamilai chuan ati dan pa ngai ang bokin in ring tok takin a hna chu ala tho chun som renga abik takin first lady hian anramina zirna konga ma ason theina tur hian tran alana sa emema amma atanga anram lauti to dan chin me chia te chuan anthil ti emo awanga ra tha chhodon poni se ngoi an chu thin tur ani ti chu Jamilai tan ero chuan a thok ve wak lo ni tur ani Jamilai chuan kong inge mutala athu soina anma sona ati pundon pho chuan hoi sen taka tong chwa du mi le hoi sen taka malak du mi ani a ma se chu tiang khopa me che hoi sen le chak tak chu a pasal thi nu hian engtin nge a om tak zel ti le
thil po hi aleti thei kherangem ti chu an so na lian ber anita ani chuti lai mekin jamilai hi tu emo anga politician ne professor satli angmai mai chawni lovin ma ni ngai dan tlang au puingam khopa mi che hwai sin tak mai ani a kumsang ni somni pathum chun thla a Venezuela atlo tumpo khan jamilai chuan meeting ngai ven hlo tak tur mai interview chu ma chonin heta athil soite hian Iran rami puite po abara khai ta hle maya engwangin nge me chia te hian na kan thoa engwangin nge le kha kan zer mi pati anga engwanga na thok nge kan ni hetiang me che chunga thil thleng hi inra be na ani zia thu asoya asoi zel danin me chia te chon anum dan phungna sa takin an thlak dang lama western lama phei chuan me chia te zalen na chu chhuan lamin na sa taka an chorba ka na sa takin na chu an thoka in chunga ti do da ani hnuwa po pon lama an na thona ti do da na an tong sei mem boka me chia te zalen na chu mi paten an mang kholo na sa hlea a hria tho soin heta athil sai hian in hnial tam tak a chok chhuak nge nge ani kha de chuan kumsang ni somni pathum September thla a Iran sarkarin me chia te chuan hajab anin bel nge nge turani ti chu dan anga kalpui turin an titluta ani kha hetiang anga me chia te anin thuam lo ne chuan poisa tam tak enjoy tir emo lung in hial emo tan theina turin a hremna tur po kha sarkarin ro manna fil tak mai asiam ta a ma se he thila hian zo na zo to chuan hajab chu Iran me chia te nam in che chin dan ani lain tu hno ero an ti nge nge ngai le danina apom to ani mai ba ka an dan siam zom lo tu ta chunga hremna an pek thin dan chung changa chuan zo na zo tin jamilai chuan he zo na hi o emo ai ti po chang lo chuan ram tinina dan an nei theu thole an dan zom lo tu te chunga chuan a hnule a thleng thin ti zongin a chang an oma te chuan he thil hian mi puite thinlung chu ron kai harin masa amini hajab thu boya man aloni to dan kha an ri chok tawai waya ma se khami chung changa khan jamilai chuan amini chu police court atora wanga thi ani lo thole a hrisel no na awanga thi ani thu asoya tin tha ania a hriat ve lo thole ram song sangina thudik tok lo apon zara wanga a thin rim thu te soyen abik takin US taka chuan alung oi lo hle maya tin thudik tok lo an thedar na satawanga Iran sarkar mol phone zong zong po kha poi ati zia thu hemi tuma hian asoya chumai ba ka me chia te chuan anin chung khur zo felfai taka enkol tur le an basal te za hle tura fuihlamin Palestine Lebanon le Iran me chia te chu an fa pa te enkol na konga ramdanga nutam takti aya a chhuan zok zia asoilang hial bok ani heti lai me khian a thu soi tam tak te hi khovel mi tam zokin tompui lo ma se jamilai ero chon soi she ani chong lawa an ram shoi tu te mai ni lovin khovel ram sang sang me chia te laka po daudal na nasatak atong ti la asol om love ti chuan kumsang ni somni pali me ni som pakwa a Azerbaijani tloa Russia azin tum khan foreign minister te Azerbaijani east governor te le senior official te chuan helicopter ache solna khan Iran rami puite chu achong hle maya an president thlatur hian Iran mi puite chu kothler a chon ron pung khomin an president hi an thla liam ta hloma ma se anu pui wan tlang hmuwa po na sataka inlan thin jamilai kha hemi tuma hian mi pui hmu thei tur hian inlan mi alawa chu chuan mi puite thinunga zona na satak mai ron siamin engwanga an first lady mi puite ma a langtam lo tura khapdei thelo kha mi pui hmuwa inlan du lo tlat nge ani ti ti le a pasal thina khan engwanga engma soi lo nge ani ti te chu Iran mi puite chuan an thiam lo hle maya tin a pasal a thi nu a hian president na kha a chel mai ring to tam tak oma se thom aron nei tak mi alwa chuan mi puite chu mi pakhata chuan an mit a futa thup maya chu jamilai langsar taka khapdai tum tu an supreme leader Ali Kamina khani in raisi thi hnu lok hian jamilai thunei na tam tak le ani na zong zonga khan mi pa an da ngal veka te chuan hei hian mi puite a chuan zona na satak mai ron siam bel in president ni theitura candidate tur po hian jamilai mingkha alang tami alawa chuta chuan mi puite mitla lo zok Masud Pezeshkian health minister lo ni to chu anram president tur chuan thlantlin ani ta zoka te chuan July thla kum sang ni somni palia khan ani hi Iran president ni tura lomlo alo ni ta ani
masi ani hi anupui athi to awangin tuna hian Iran hian First Lady an nei dalawa chuti erwal chuan afano ero alan sar pha hle thung amai ro chu enga ma ni na puimo ero ani chong lawa heta tang hian ama a Iran First Lady te longo ireng anghun kha alo thengle mai angem ti chu anril ro zona ani leta ani de chuan chamilai chu borwa ka thamral angmayen achin sia tur omlo hian are da thiap renga aramtan hian aron kirle angem ti hi tuna Iran mi puite nga mek ani ta a hetia mechia te din mun choi sana atana hoisen taka ma lo le to thin to chin chang sia tur om takri lo awang hian Iran mechia te din mun tur hi chiang taka soi har sa hle bok ani ole khati song kha ton chuma kan ngai thla khole the cho alo ni leta a atop thlenga kan video te minlo thlir saka minlo ngai thak saka wangin kan lom hle maya video thara kanin hole cheu don ya